Zai na hian pathian in hun thatak mai aro wi zia le thil ti thei zia te tidam tu pathian ani zia le atak zia te wang thei tura ma hun min te ka wangin kan pathian chu fakin ong ro se local zong chong te le ho in ni a kan chu sai ngai ka tu zong chong te hi la li swa krista ngin te bai kan bu te a in wi siat angin ke hi regi sai lo kan ya varanasi a missionary in kan onga a chan chu hei ka mui chi ka tu ma a cham zo kha chuan min sia anga a i ama ero chu min se lo tam takin mai thia chu mi te bura chang kan sei du chu ka invite me ka mui ka tuam ka ti chuan i sang hi ka thuma kan sar in min chi buai ka ru kan sar thak lek ani a min zai na sa ka zai kan ni a chu ti tung san pathian in min ko wa wo in hun hi kan thenga pathian in ranggol turin min la du ka sawangin hun cha min da te a wo in ni ko hian khagaru nei to lo le zai na sa to kan ni awangin ka moi te ka to ma in bu sha thiam na ka ran ngen ko ka en te ka lo som kal tak chuan min lo ngai thiam turin ka ngen chu ani Winnie hian testimony hi ka sai ta fo maya mani ko lalpa testimony hi ka sai le china ma se iro pui chi a ichil ti te zai ni jong jong hian sia se ka du ka sai le china ka ti a ichuan pathian ro pui em china ka lo mani Winnie tho hian ni tina kan ho sina se ang khan du ang chuan kala tak tok lo re mai amma ero chu lal iswa ro pinan hen din chu asim sim hi ka du a hian karon ni mina min ron zo pun i kan ho tu ten i theng nim an ti chuan a man mo lem lo chuan ka thei ka ring ka du na chan chu he covid 19 thi khue changa local nge kan sia a tu na tho nge kan sia a tu nge ti dam thei de tu khi nge kan kul ring sang ti hi mi hian sia se ka du awangin tak lo tak chungin soi hi du sim sima tun lai thei chu kan mi zo rama ana sa kha hu ina to kan rong bol bui te an thi zoi zaya ti khan mi tam takin mual min diam sana in wang nge ke ka ni ara kala dam reng ti te ka ngai to chen nat na tam takin min tak ba ka kanuna har sat na alo them chin inge tingi mo kala dam reng le mi ten mo lan le ma ka sel bi si la ba ka thabi si la ba inge tingi ka dang kala dam reng bi ti ka ngai to chen tu mi ka ngai to lai chuan ka dil ro chen aman eng ma min sia hetiang mo sia tian nei asang ma ka phak la ba ni ti hi a chan na tu ani lai pa hian min sia a ro pi ka ti chu ha chu dam lo chau beng chung ten ka ngai kha ka tap zoi ya lai pa mi sia ka ni hi ka lo ma ni lai pan min se je hi ka lo ma ni wi na hian u na tu lai pan a sia tu ti kha in ne na ka sei du ani ti chuan sei tu hi atam lu tu ka kan pa la thu sei thui mi lo ni bok ne za rin chu kan ti ta sa kan hun te bo kan kho zal dei de tu ra ngai da phiam thu in ko chalo mai nan kan chai wa ra long kan te pa thian thu ngai kha chuan dei de he ti lo dang te ni anak tu ra ma tho tu em nei te kan ko ka rin ro chu ta kan thu ma te kan nei de ani chu lal ba ra wi ve ro se ti chuan ke ni hi kan chung kwa ve hi pathianin varanasi hian som panga zet chu rong bol turin min da ve tu a har sa dat tam tak kan pal sanga har sa dat tam tak kan pal sanga mi ni khat kal hi ke ni chung kwa chuan ni emo ni thum emo kan kal chin ma se rei ma se
lalpa ro wi na kan hu chi na har san in min tak ba chuk chou le chuk swal ji nga kan kala chi na ku ta wi tam tak kan da ka ma se lalpan vo in ni theng hian ro wi na min hu chi ra kalo mani chu ni se ti chuan tun covid chung cha nga ni kum lang tang khan kan dei gấp ta kan pa le kan tang zal te an de ya in siat amin kan na vai ram bada da si te fei tu covid te nat pa lo thil ti har ma chu ti kara chuan tiang chuan kan chi na lalpa lo chu rin na nga na tu dang hi kan nei thin lo ni sam da sam ko ta chuan mishinga din na nga ai chuan lalpa din na nga hi chadok ti a Milian te din na nga ai chuan lalpa din na nga hi chadok ti ti in kan ko tian chu in min sila chu wang chang hat lo thei lo win kan dinga chu ta chuan lalpa na ro vitamin ti thi ni ti chuan min khai chua ka min khai sa ga min choi mo chin bu in ne hian he shi lo len wi a tho hian eng tin ni ni ang o kan na khua te he ti hi ni si kan ti a kumin thei thei kan set anin ke ni chu modi bial kan ni a wala na si hi modi bial kan ni a kum ta nga chuan min ngai chu re fu chi kan se a wala na si khua ko hi achang khop mai a ngai ra chu kumin chu in than tur than bi je ti ho ti a ti bai je ma khi ko ngai chu han la bin lalo ravin an de ya West Bengal la ma ten che thana sa a chu tiang chuan an de ravin kan khua chu kum dang ai pin ngai tha kan lo ni a mi sing hi kan tom ma tu na hian India la ma hian shikai tam na anambar pathum na kan ni a bu in ni theng hian an thi zoi ya ti chuan vaccine te hi lak tu hi je lo re nga do ram lo chuan vaccine kan la an tia kum somli panga chi ni na lak thei an ti atang khan kan ngai ren ve a bu ni theng vaccine lak tu ti kan la hu re do lo wa private hospital a pho man toi kun kan hu zo chuang lo ma se chu chu ka thin dunga lo lang na la lal i swa krista ti chen tu vaccine em in ati vai thei la turin lal pan min lo wa man lo ni ti hi ka sia thian ro pi ka ti a when you can vaccine tu lal i swa krista ti chen ani tu chuan a tlem fa ya tu chuan min ti da ma tu chuan tu nu ni min swai thing ani lal pa so kin ong ga chem ti chuan helaya ni tin kan chuak lo thei da ba kan pa thei tu ni tin a chuak ka rong golin kholum ema asu sa a chuak thin ke ro tu ni tin te ka chuak le thei lo ina tom zo kha tun tum tu min han ve de hit maya ti chuan khi a lo leng chana mun da nga tho la tam lu tuk lo ti lai khan April ni som pali alo ni a April ni som pali ta ya chuan ka khan wam lo da de u maya ka gì kan wang chat mai ka kho hi chik deuh do nin ka sia ka ti a ma se ka to lu ya a sim si ma a chul to lo chuan mu ngai lo ka ni a thu na ten ka mu ngai lo ba mu ngai lo ka ni in mi che ve reng mai chi hi ka ni awangin chu po chu ka mu lo ba ka do mu am lo ma o ka tia ka pal ju zera ti chuan a hu na lo ka ra ka ta ka te mai ya in jin het la po ka la nei em lo ba ti chuan a me ro chu ni thum an yam nu chuan ka mu ve ka thop mai ya ka ko thala ba ka lu hi an na ma a pro ke do ni mo ti tur khop chiang ka lu hi a gam na thok na sa se ina thok pi ko ani la kan in nei tu nu hi Christian na senior ani a chu chuan dam doi min te a tak tak mai chu chang ka lu na chu ran cho ka
có quá thà đâu gốc xía em biết đi xong và thung tài khanin kan nau te thọ nan chicken biryani te kalia chu kan e ke thế chu phian hi ba kai đâu chúng mình rằng có thà đâu cái này chu kan riêng dùng chút mà đi chuan e mà se có thà đâu nó tham có đi đâu thì khá mình rồi bây ta có gì cái tu nó sao vắt lâu thì chuan có ông ta dễ dễ ba cái lệ ta tốt mà ya mi khó chu cái gì mà sẽ có mình thấy chỗ lâu cắt sao em à rồi lâu thì ya có một khi là về la có hạt lẽ có một khi là thì khan có chung thì anh gọi thế cần phải hiện mình gọi vui nó sa cái này này nu hiện cái sẽ lâu thì em mà ya kan sale mình tắc vật thế chứ đáng thế mình tắc vật thì hiện mình em coi là sẽ em với nhị hiện là ý sok thì san mình cần ta trong ai hiện lòng thứ cái xây được super husband cái tìm bây giờ hết tiếng em anh vui em coi lệ độ thấy nó lệ mà ngày na cái chung là làm tiêu chuyện thì ở đâu vui cái gì vui này hiện anh mình mới ăn tắc vui này trong ai hiện lòng thứ cái xây được anh này thì chuan cái chào thế mà ya em mà cái ý chỗ lòng alo ra gì ra cái chung cái là cho mình ngày chúa mà sẽ chú mà khi gắn sự sẵn lém lòng cái chung cái cho mình trong trai quý tắc tắc lệ riêng đã mình nhìn quý thầy chú tắc tắc chú đâu chú cần phải hiện ở sự lòng mà hiện ở trong trai á riêng tàn dê lệ cái lúc chung hiện của tôi rồi nè ta sẽ tên là rừng đâu đà la mail mà sẽ tên là rừng đâu đà la nè nó rừng vương chú tiếng chuan chú chị ra trong covid cái này chị có cái là in xe lâu rừng gì mà ở chỗ ông đàn là cái trong covid cái này chú cái in riêng chỗ tiếng chuan thấy to pin rừng gì cái chú trong trai thấy to cái này rồi cái tàu lúc tụ cái mà vẫn covid cái chú còn lâu chua là tiếng tiếng cái tàu ngay rồi mà xếp tuôn trùng chỗ thổi hiện là em mà thì chuan cái tàu ngồi ngồi mình trong trai ra cái chú làm xe mà mình lụi chi ra đồng rồi na nắn chị thì chuan cái tàu nó chụp cho nó và mình giúp cho chú căn hẳn khai như cái tàu với cái tin với thùng cái khai mà là vitamin cho căn hẳn thế đó doctor rồi từ ăn đó online lâu phê cho ăn đó oxygen đó em mà hi lâu mà se căn tin đó mà chuan mà căn này song song ăn sal khana ko mà hiền căn này thì này với này hiền mà chuan mình puya thì chuan chào takin ko mà kan pa thì chuan thì ang to kin cái tur thì ăn sia mà mình vừa puya ka du zong ko ni ro ka taksata na sa tu zong cái cha thì anh kim mình chỉ saka yang chuan te tang kan hat le juga mà se kan mu ngoi ngoi mà ya every ni som hi pathum kha ka sonuga de nia kan long je ang chu kan ti chu tia kan ti lai chuan ai ga ma po chu che thei ro chuan ka ta ka fanu bu chu asil hai em ang e ro chu ani chu no la sel to ta kan e fangin eng tim se thia ma chu ti chuan chau le to ka mu top lai chuan ke la ya mi kan mi zo nu pi zo sang zuali pasal chu helai ram mi ni Christian sel ta kan ni chu chuan thil min ron ti pu ya cái ni nắm tầng nghệ của ta thấy hiện chuan rồi thì hiện thil đi em chu chuan en kin min ron ti pu ya ni som hi pali chuan doctor te online din min ron saka chu mi ma ni som hi pa ni chang chang ka om ni ron nok nó khu ta ka khu nok to le tu ka khát tiền khát cái này ngay được rồi khi xế là win được ăn chờ trên mình hành thì vừa chỉ mà xe thở hạ hết chút cái này ngay rèn rèn rồi bên này mà xe
ka te kha anu ka ti chuan ni som ni kali a chuan doctorin covid set na chu so sam phul lam pang ai chuan a te kha bua yin x-ray la a tha nga ti a x-ray chu chuan min khul chu an tunga khwala chu alum ma 42 degree som li pa ni te in asa a chu ti kha la chuan kan pa in hei lo thei da bin in tirin isu angai si a ikalsa mangai ani ati a ka chau lu tu kha ka ru chuan o kal lo ila ti hian ma a liam jok mai ila ka tan chuan an nuam jok ang mole ka ti ru a ma se ka in ngai chu hara chu chu setana na tho ani a buin ya hian natna min go vet tu chu tho san hi ka du ani ti chuan ka fanu ten paijama min ha pira motor an lo ruwa mana min fura ka kal ti ru le tu ten khat to kha hara ni chu ti chuan min fur chua ka x-ray na mana chuan min kal pu ya ma se kan van ni sia min he min ni hian dor khun le curfew an lo ni a fa min a thol ang ringa kan tan theya x-ray min ti na a chuan ka lu kha ka tho ha ka khu kha a x-ray chu kha min han rau ma ya sani ta ta lên min khu to ra ka na zong min pho min lu ti din pho din sa tei lo x-ray na tun ha min din ti ra min zi na cái chào được tụi din pho din thei lo kha min no sok ka o ma ra ka lu na ra thoro atia à mình rong ta rong cắt thìn hi đi mà nè khá vai pa ka mula ida chu te ka fanula chu nuye za min no sok ka ti chuan tak chuan kan zo he ma ya in ka hong chu ka thom de khoi da khulai salu tuk nen ti chuan kai la ma chuan ka result lo chua ka covid 19 ka ni ti chu min ron sia ti ra ti chuan ka dam doi tu te chu online min ron cho a ta chuan in dạ nghe tu nghe em mà hi ka se lo ka ti chen te an la a min ena ti chuan ka sal le ka fa le kan missionary a lo mi le te aten min work bia ti chuan tu min ni chu ti chuan kan mang ra ti chuan covid kan ni ti te kan set to sia chuan kan pa hian a lo mi lom zwali kelaya kan missionary mission focus missionary nu la set tak ne na hian alom heti hi kan ni ta si a ma in kun san na po kan nei le ba kan in te chu heti hi ni me bedroom khata kan in kun ko ma alo min ran tui to lo mai ro i eng lo nga i sai je emo ania nga pathian rong bo thei lo te ni mang ti lo ma lo kal to lo mai ro kan thei ang cha kan ti je ga pathian in min tui ang ati a ma se kan nula alo mi chuan alo du azong lo mai a kan ni ang kan tin cha wang chang kan ni hi kan ni mai tu ra ni avang ti a ti chuan ani po chu ni tin min goi queen hai ri sak mi ding kan ina local si na ti chuan kan ka nen kan khalu nen kan tangwa missionary si dal mal so mate nen min goi puya wo in hi hun hi kan khenga an sel ma chen sa tu ni si an in sa ga an in kal san lain an ni chuan krista wa ni chu an huwa ni aro bi ka ti buin ni hian a lo mi de te chung chung a ko hian lali so krista min long thu ka sai te du ka ni ti chuan ke ni missionary te chu kan chen na in te chu in mol mang re tak kha ni re top me ya khoi ma in khung san na po lo kan chen za kan in za ka ni top me ya ti chuan ma se buin ni hian kan sai te ni reng lo du chu
ama em tim mà mình xia khi mấy mấy cái dòng mà tan ta thiên hiền alo ti kian chei mày vinh nhị hiền kan zam na tu reng hi lo ti sei du ani ti chuan kan sia du tu vin nhị hiền có lẽ sa ziak gum thum tang khata tang li có lẽ sa gum thum tang khata tang li kan sia ra nge tu ti chuan Christian he na kai thu in ve to chuan chung lam pathian ding lam chu Krista na thil te rong ra u chung ram thil te a chuan injil ru ngat ru le thil te chuan ngat lovin in thi to in nun na chu pathian a chuan Krista he na thu ru gen chi a Krista kan nun na chu alo in la fu na chuan nang ni tho anga he na ro pi ji nga in la ru se ang ti in tit ko la chuan ko le sa khang ni te he na sei he thu hang hian kan pa in min trong sai thi na kan nun na hi Krista isu a thu ru kan ni to mel ma sitana ne thei kan ni to lo di in trong sai na ne min ron ve chin Vinh hian kan nun na hi Krista a thu ru kan ni a ro pi de tu dal pa sagin ro che tu vang chuan Vinh hian kan nun na hi Krista thu ru kan ni chuan eng nat na ma eng si ma hian min do to lo Lali sure Krista thil ti the ni ana salut tu ti te kan sei du ani ti chuan Vinh thiang hian he la chuan mi hi an thi zoya ma se Vinh he ding ti ge kala dam je kat mai si ti kha ka chin dung a hian chi kan sal na in ni ti an thi an shel wang te an swal wang te pu ani la ma se ke hi ding ti ge he ti hian kala chin aman engki ma min se ti ringot mai ka chin dung ma ka play ya mi sang sakangai kha ka tapa Vinh hian sam number pariat na chuan chang thum na tangin Ivan ikut truck te khale arsi idwa thau te ki kai to chang chuan mi sing hi nge mu ani ai sia ren chin ni mi sing sakwa pho hi nge mu ani ai kan chin di ka te chin ani tu pathian ai nuai de tu ni sia ma ro wi la le choi ngo ni khung ti si a ikut truck chung ate chuan thu i nei ti ra a ken nuai ate chuan eng kim inda ba ro wi em dal pa kan lo nge i mi siam dang ro wi tu te hi a ro wi ka ti lal pa mi sing hi tu nge bo kan ni a min sia deng ni thu nei na min te ro wi kan ti dal pa Sitan na ka thu nei na min te nat na ka thu nei na min te zong te ro wi kan ti a chu rang chuan chu mi mang chuan ve ni hian he ka vit tho hi ni alo ni ta lal pa hi ro wi ka ti a ti chuan min ti na tu hi tu nge ani ka sia ani min ti na tu hi tu nge ani hi ka sia vui tam tak kanun na hi cha atung to kan sar mangten min ti boya min ti suma tuma so mangten min ti boya tuma min ve na sa to kanau ni ten bi pisang mangten min ti boya vui tam tak kanun na cha atung hian min ron ve to sin tu nge ani ti ka sia tat arang hian alom ate the chin lo ni Vinh hian u nau te u min ti chet tung tu ru mang va hi tu nge ani ti hi set kat mai da mo kan la ka hian a che thei re ba ni tu wang chuan ja na bung som tang som ka sei fo sin he tang hi ka du ver ani ru mang chu tu le che rum tu le ti che tu ro chuan ro kal lo ke jong nu nan nei nan tam ta kan nei nan lo kal ka ni lal i sho thu se ni chu lal i sen ja na bung som tang som ma sei ru mang qua chuan min ru ka min ti chia ta ka sel na ka him na ka tong bol na min ru chia ta ka tong chi ma se ka nal i sho chuan nun ka nei nan tam ta ka an nei nan lo ka ni ti tu chuan vui ni hian nun ka nei nan thế ka le sing nun te tu na ka nun na te ka tha rau ka dil ru ka tak sa dam na tu ran
na athok aro pi ka ti hết yang patient kan ni ro pi ka ti chuan trong bol tu te an bo ral thu te ka sia mi thi in min de na thil unconscious ni lo ta chu an ti te ka lo ngai thale a mi an thi thu te ka lo se chi ti chuan win ni hian mi sing zo na chuan ka tak sa ta uzia ka ngai chu ka chuan kal je mai te chu ol om mang ne o ka ti a oxygen te chu ka mangu a oximeter te kan de ya min te a eng chi ni oxygen ka mangu an ti a eng chen quan mangu ila oxygen a lo ga da ti a hian ma se vo in ni thagin lalpa siang oxygen chu kala hi pani lalpa khabin lo che chu ani lalpa hian eng ki min tho right ani tok mai ani ti chuan kan pa chu local si na ni na ran pu na ka ei chu da wa sai do le ka bula thu a ka lu chu nga ku ta hata atong ta ya top zoi is in pathian he na atong ta ya hel ma se ta na adu da la he na kan pu na min dei ku ni wen ni hian markazia ka khan zing an ron zona iswa ka bula kha zing kha va in iswa ka bula kal thi lo iswa ka bula ama in kal thi lo a zon tu te khan iswa ka bula an zona lal iswa chuan alo ti dam ta a zon tu te na an hmanga izia te mi in chung se ko bin an thak tha a ta chuan iswa chuan hmangai tu te hel a hu khan an rin na san ji a hu khan alo ti dam ta zing kha te thei lo a zon tu te khan pui mu eng win ni hian ke kha te thei ko kan to lo ma se min zon tu ka pasal le ka fanu le misari te khan lal iswan ne min zon thenga lal iswa chuan min lo ti dam ta win ni dam lo en kol tu te le har sat na kara ni khai chop tu kan ni eng kan pui mo zia hi sia da pui mo ka ti ni ti chuan na sa takin kan trong ta ya kan ve ya ke ni chuan rin na ha na tu dang kan nei na ka ril ru in sam dia ka thi da vang ka da mang ti ringot hi nal pa thil mak pi tu ka sia ti rang ti ka ril ru ron uma trong pho ka trong ti sik ru lai kan hui phun talin nari swa krista vok da vala chan ti da min ko ta lal pa fakin ro si ti in ka phun ngol ari pon ka trong ti to lo lai in chu ti chuan pathianin min kai thawa mi chen min hmanga ya min trong ta ya min din khu ya chu ti lai chuan ka ril ro chu chan ma ri ve nga khian nu thia mi eng lai pa min trong tai sak chin tu hi kan ne ya chu chuan ke chu min ga the ro kan pa he ron vi ani tin me khian ron trong ta ya pathian he na min din khu ya chu chuan isai ziak thu hi ron che ya ka chang siat fo to ti ni ma se he thu hian na takin nu thia ni kal kamin min ron siat non ti le a isai bum som ru pa ni chang ru ka takin kan sia la ge o Jerusalem ikul chunga ra reng tu te ka ven ti ra a thu na zanin eng ti ka ma ngoi ra bang Jerusalem hi ati ngeta ni ya hian sak uma a siam ma lo chuan nang ni lalpa siat pui tu te u se le se su ra ama bo chu se le ti le su a cheni ka char chan chu nang ni lalpa siat pui tu te u se le su ra ama bo chu se le ti le su ati chu chu ni sia win min ron sila he lo tur kan ni a kan pathian chu eng tin nge ama chu kan he ti la ma pathian chu eng ti kan che ti ra voi ni hian kan rin na in pathian chu kan rin na kan he le wa nga
kan he lo chuan kan pathian pho chu he don dik lo ni ti na takin min sia tira chu chung hang chan nin ron fui chi na ti chuan ka thin lunga na takin na atoka ti chuan pathian na to ro wi takan hu a ti chuan pathian pho chu he lo turin rin na in kan siam ta a rin ni hian athwading het ring kan pathian hi chu angai renga kan sal min ti dam tu khan eng ravin nge he ko hit nat na ka ta hi min chan chu ala ti in ka thin rung hi ka siama alangai renga lom kan sal ti na him ko ruam ka zo la ti na ko da chin la ya min ti dam tu ma kha ala ba ngai renga rin he song dal ma se ma khan min ti dam zel do na ni ti hi in sia ta kron buang du boka ka o te ngai tha ka nom lo mi te ka tho de la ha ge de sa ta ma se a ngai thak dan te min lo thiam sak ka du a ti chuan khatan je chu kan mu ta phot mai ni khatan je chu kan mu ta a kan tra te kan ka fanu te kan missionary te chu ka sak e mani ka chunga an that na zong den bi en kol na phang hian ti chuan thì to lo an dam rồi min chỗ ni tin ka ya ma chu ka son set a ka zan khat chu ka in ngai chu chuak ta ka thin hi rim ta me ni sitan na covid-19 ma min ke chu hi kalum kha oi the thế to bin lal pa kan au lal pa nang ma rin na in ke ka pen don ti in chak lo tak chuin ka ril ruwa chuan na ran thoka ti chuan sitan na bo be ni ka du ta lo ni tu ti lai tu mi jan tu e tu ngei ni chol ni jan khan ni a ti chuan ngei ni jan khan e ka ril ruwa ma ka taksa ni se kholum nen ka lo chau to vaccine nen taksa ka lu su ka han in gol fai ti ka chak em den ma ka te thei si lo ma se tu mi jan chuan ka ril ro jan ngei ni jan chuan dak tu chi le chi in ka thong in gwa langa lal fa hian mi pui don chiang du ka tu wang chuan ka in gwa langa e ka thawang ka tia ni chu ti lai chuan ka ril ro hian zo e la jiak alo langa kan chia ni o zo e la bung thum ngala o zo e la bung hi ani hi e bung thum o zo e la bung thum chang ko alo langa hei hi nam ji nga chuang ura indo na bu chai ura mi chak te chak tho ra u indo mi zong lo nai se la lo tho ro se in nei le na hor zum te khan dai cher ura in thei kung chung na chem te chu khia cher u mi chak lo bu in ka chak ani ti ro se a ze ra nam zong te u fan u la lo kal u la kung khom ro u lalpa chu ta chuan I mi chak te chu kal chup ti ro te hi ni ti chuan kal ro chuan eng vai nge min go be re nan mi chak lo te ko in ka chak ani ti ro se ti lai tak thi ka chak na chu ani mi chak lo ka ni a ma se krista chuan ka chak ka ni ka ti a ti mi jan chuan ka le ru ka tia ma jan lại cho ka va thong ka va in bual mai do nim mun de te ka ti rum ma ti chuan khu a lo ra kan tra bu da a te bu da voin chu ka in bual don ka in bual nga ka chak ka ni voin ne hian ka ti a ti chuan ka thawa thì ka kal thi kan ba ru ma ka lu ta ka in bual da ka khat te ka in bual la ka in bual da chu ka sai ka si him ma ka lo ma lal pa ka chak ka ni voin ne hian nang ma hian ka chak to ka ni ka ti a ne na ka tua ka tu chang chuan tun hun hi ka thina lal pan a thu ang tak ze la thi kan lo ti a
vai vula chat an zira thil kan lo ti chuan kan pathian hian te ti alo chak maya ka chak zia ko chu min lo hriat tir ani chu kalom ma vini chuan mi chak kalo ni ta ni ti te kan sui du a ti chuan chu mi ni me ni thuma tang chuan ma ka chon chera ka choi te a chu ma a mi sin na chuan chatam tak chin ko ka ni sam lo ma se ka dong lo ma ka ra te ka de thi ti chuan kan lo ma pathianin thil ro fui tak min ti saka ti chuan kan pa in alom ma alom ka ra khali chu ma ku daran hata lalpa kan varom tak ti hian lom tu hi aron sei moi moya i rong go le the kan du dorani i rong go tu rin hela hian kan oma COVID-19 rei tu le tak lo tu rin kan lo kan ti i rong go tu rin min siam van kan lom kan ti ti chuan tian ni ri ni nga ka chuan re ni ka chu san thei to te gem kan nau te lom kan te le training te ka ngai si ti training hi thatin hian thati ra hian te tun kha chu nga ring thar te an lo zir tir tur kha te ni ka chi na kal ro min mai tu asu lai pan min ti dang to i rong go na fa ngai thatin ti le ro ka ti ka ngai chu de ti ni ngai chu re re su hei alo mi le baby in uma ani in engting min ti sak ze lang chu vagin kan pathian hian min kal chan don lo ka ti ti chuan training ti te in hei vo in thingin ani chu rong gol na ka akal le thei ta ro pui ka ti vo in ni hian kha ka testimony atang khan pathian thil ti thei zia te thlau tur kan ni lo zia te vo in ni hian lal kan min chila kan nun na Isua Krista thu ru ka lo ni Miền va hiền miền đâu thì nó thấy rèn rồi. Vinh ni hiền ni tông tập cho sậu là tên aman chữ chung khua te chuyện ông có gì ngạ te hay sẽ là intro bị đi bộ cái sự tệ nữa mày hiền sậu nó song miền mà ở trong đầu chua cái gì Vinh ni hiền hết nè thọ hết có việc gì đầu tiên xong rồi rồi te tháp ấy tôi đâu thuộc lệ rồi te kan him na tawt Isua Krista ani sa tu reng hi lo Isua Krista kan him na ni ti se thar le ila wini kan chung ai nge do sinang I chung ai nge do sinang lo in te ro wini hian ne tu ini to na kha lo pran khal mol la wini hian ti dang ini to na kha lo pran khal mol la wini hian ti dang tu kan nei aro pui de tu wini hian la Isua nei tu te kan ro pui tak kan van nei hi ma na sei sing lo wini hian vợ là si VHU để chế về cho chân tin thật là căn hộ chuan ruang nên anh là người mút cái là India đó mà đầm to Indian Berpol anh ilain chút tiếng anh ilai chuan lai pan min ti dama cái thuốc min ti dam tu hiền ti dam du chữ cái min ti dam tu hiền ti dam to chữ lấy số vợ là khăn ti dam in to nó haluk ban khum mai zo ula ti hi ka sei du với nhẹ dam lâu trong he si da ve te mual liam te an lai nat omani tu hangin với nhẹ hian kan chung en ko lo them te lal pa hian min kal san ngai lo aman ki ma min sia hetiang ma sia tiang nei sang ma ka phak lo ni với ni hian kai pro min che tu hian asia te u ani ti hi karan puang du lalpa rogui de rose lali so Krista min lom thu ka se lo se ula lo dam ula chân chai do gwa pui ula chân chai do pang dar ula se lo tin nen theng thei du rin lo in gwa sai se do ti hi kan cha du bok chu ni lalpa na thu mal som ro se kalo me